tali zirna kan chunjam lenga kan video masalam pa khan account ledgers account masters ti te account creator and groups te kan soi to chuan vouchers te kan soi dro chuan engting nge enter tu hak anga soi chelo vouchers ka chu ma se chu mi ma chuan thil poi modo pakhat oma shortcut key kan set poi mo endinan tuna heta ledgers te ka siam ati khan enter met tiam met thazung zung lo khan control plus a ka bai chana save me don ta chuan khatin ha kan soinga chuan shortcut keys kan soi zo hian next video chuan claiming vouchers kha endinan cash account debited to capital started business with cash ani chuan cash account debited to capital enta chuan khan bikha ai nge local chan ti kha soi chuak an te ma chan chu endinan commerce ten lo ta cha shet har sa china khawang khan golden rules te oma khare kan soinga chuan nge modern rules te nge ni kan soi kan tumanga chuan tu chuan shortcut key claim kan enanga poimo zol hei karun dal hi poimo zol ni hei lo poi tam tak oma chuwang chuan poimo zol ta chu shet tumina so number 7 chuan control plus a chu save ania entian chu ledgers te no pon company kan khela te pokhan enter kan meta accept yes or no accept ngai lo khan control plus a kan me chuan save me yang en kima vouchers kan siam lai te ledgers sa te pokhan chuan kan next control plus enter oma entian ledgers so kha kan siam lai khan vouchers kan to ta cash account debited to capital kan siama chuan capital account kha kan lo da dik lo em nge kan check dua chuan tha kan edit du chuan control plus enter kan hetam chuan delete chu kan soi photo ta company ate po kan lut ta kan company siam sa kan ba delete du chuan alt plus d kan hetanga ama se alter kan kalanga ti khan kan ama kan du danga alt plus d kan hetanga kan delete chuan ledgers te po accounting phone kalanga ledgers kan kalanga chuan alter an kalanga chuan ama khan kan lu dang kan delete du khan chuan alt plus d kan hetanga chuan yes or no ron soinga kan yes anga in delete so next ami to report mo alt plus c he shet nge to new ledgers more items entitan accounting vouchers kan siam ta to cash account debited to capital ni heta ledgers chu kan ledgers siam tu chu cash ka chu omsa khawang khan siam ngai lo ta chuan capital account kan siam ngai ni chuan capital account siam tu chu heta accounting phone kala ledgers an kalanga kan create anga chuan capital kan tiang under capital kan tiang kan yes anga kan back lenga vouchers kan lu ta kan enter ngai ta mase ka a complicated daw le ka endilan kan shed lock sa vek chuan ite kan enter tu kan shed lock sa vek chuan ledgers tu kan mammo zong zo kan shed lock sa chuan heta ledgers ava create kha poi lo multiple sa create po kha poi chong lo amal chu endilan le khabu kan honga a real life lo soi taila transaction kharon oma ti khan transaction thar zel ni nitin transaction thar oma kan shelok sa lawa inge kan enter nga yang furniture enter nga yang computer te polo enter lok kha atuna te chem kha om lawa kan mamo huna lo enter me kha ol sama setting a chuan enter kan enter vek chuan mi ti ang kan enter vek chuan kan company nen in relate lo kha enter ha kan nei chau theita kha atuna te chem om lo kan data te rit pha me thia chu wang chuan kan day to day transaction kha ni tin ha kan enter don ta kan tali chuan khami pa po han kan enter theita chu heta va khet thar po kha thil thei thau ni le just va khet zel thil thei thau ni ama chu equal 3 me chu wang chuan kan ti thei dan pu pakha chu vouchers a kan om lai khan cash account debited to capital kan enter dona capital kan lo la nei sa lawa cash kan enter a chuan amount kan zia ka next sa engma ni thil kan met khan capital kha lo la om lawa chu tiang huna chuan alt plus c kan metanga chuan ta accounting for kala ledgers va create a tiang hangai lo khan automatic in ledgers create na min shoi lu dang chu share ngai hei poi mo to alt plus c me chuan alt plus f3 chu company info khan me hi chu kan share sa ni chuan f1 le f12 hi hei poi mo offices te nakina gst open te kan du me the mo chu le by aya debit credit te fan kan du me the kha chu kan thu ne kha tianga i edit kan ngain kan features te kha te kha kan va siam dang lama ngain nikina hi chu kan la soi lenga nge thak tu te kha te kha om zeu china kha te kha om chuan f1 le f12 hi a shortcut key hi kan chene ngai chuan tuna kan soi chu control plus a chu save ania control plus enter chu edit ledgers
Alt plus D chu delete, Alt plus C chu new ledgers, chuan Alt plus F3 chu company info, F1 le F12 oma features le configuration. Chuan list kan on siama hemi lo po hi tali shortcut key ERP9 hemi list tuna kan on siam lo po hi shortcut tam tak oma ama chu hi kan hman tlang lon ni ka le nge exam point of view po po mo tura lo be sei la a component ya Alt plus D chu create ledger ania di kan Alt plus D, Alt plus E, Alt plus H, K, M, O, P, X, T, Z 2 te di kan feature sang sang oma chu description a link ka da chuan download hi te ron da